movie in channa chuan oyang chu lo langin mi hian an lo uma anin swal hnu chuan an man thei hlau mai chung ho chu apa bodyguard tho lo ni in apa hne na let le tur chuan an lo man hi alo ni a oyang a chuan apa bula let le tur thu a soi chuan an thla zui ngal ti chuan apa hne na let le tur chuan a kalta a thona a chuan ni me yai chu ron langin a thutna tur lo zong kwal mek air hostess chuan a thutna tur chu ko mu in oyang a bul chu alo ni a thut fel hnu chuan a chan nu chu angai tua chuak a chan nu chu friends a lekha a zirpui ni in anin ko mai emema ma se a chan nu chu mi hausa tak vanu ni in an hausa emema me yai chu musit chu soilo angai na in akyanga omreng china wang ti chuan alom hle a ti chuan a phone chu phorin a bezui ngal me yai chu lo lang le in wine lo dil bel meka amu hel aron har chuan a wine